Bawngkawn hmar veng Bawngkawn hmar veng ahh leimin hetah Thuampui helipad atanga kala Bawngkawn ahh Durtlang road traffic point bula pen chhoh kha mi kawng pawh kha ania leimin in kawng hnawh phui vek mai a ni. Saw te saw garage garage chhunga saw scooty te la awm a scooty saw saw chim pil vek bawk a khi ti lai khi youtuber pakhatin thla la ve mek bawk a ni tih hian kal ngaihna awm lo hnawh phui